March ni somni le pathum sang ni somni paruk tho tan ni ani a bazar thlir tu te chi bai ule Iran in dawna chaw karli na in tran ta a thil thleng sang soi tur tam hle a heti la hian Iran Supreme Leader Thar Mojtaba Khamenei chu khoyange hriat ani lova USN thatu te chuan tun hnayan thil hriata Khamenei hi ala thilo ni in an hria a ma se khoyange ti an hrelo ni in the Jerusalem Post chuan an tar lang USN thatu Paul Central Intelligence Agency CIA te chuan Mojtaba Khamenei hi IRGC te zinga biru mek ni an rin thu le khoyai mo thu ru kani an rin lo thu an soya awmna takero an hrelo ani kan hriat angin Mojtaba hi apa Ali Khamenei thi hnuwa Supreme Leader atan thlan ani a ma se mi pui hmuwa ala in lan lova TV a po thu soi lai ti chu ala ni lova Mars ni som pan hi le ni som hnia thu cha po midangin an chiar chu sak ve ve a mi then khat chuan a thi ve le to ni an rin thu an soya heti lai hian US le Israel official then khat chuan Mojtaba hi aladama ma se hliam na takatuar ni an rin thu an soi bokani heti lai hian CIA le Mossad te chuan Mojtaba chungchang hi na satakin an ngai ven renga ma se tun thlengina omna hmun la hre thei lova rindan khet tak po an nei thei ri lova Israel chuan an mi tha du ber zinga an tel chungin Mossad ho po in chui zui ngai na vak an hre lo ani Mojtaba chungchang a hian US Defense Secretary Pete Hegseth chuan apa Ali Khamenei thi na missile strike a khan Mojtaba hian liam na tak tuarin a ke abul pha nia hriat thu alo sei to ani heti la hian tuna hian Iran rama tunge thu berti chu zona omme ka ni a Israel officer senior pakhat chuan Mojtaba hi Iran rama thu nei tu berani to lo ni in na soya US official te point Iran ram ro rel na chu pher hle ni in an soi ve boka Security Chief Ali Larijani chu Iran rama thu nei tu ber ni in soyani a ma se Larijani po hi tha ani le to a hei wang hian Iran rama hian tu berin nge thu nei ti achiang lo le zuala tuna hian Iran ram thu nei tu te chuan biru chungin rawan rela chui chuan hlo wangin phone mang po in anin bengam lo ni in Israel official te chuan an soi Mojtaba hian Persian New Year pola thu chua siam po ama in chiar lovin azia sa chu midangin an chiar chuaka Iran state media pon chuani bok heti la hian Institute for National Security Studies Sami Ras Zimit chuan Mojtaba hian Iran rama ro rel lo ti fin fiana lo thu a soi thunga a in hliam emo a himna lam ngai tu wange mo in mi pui hmuwa a in lan lo mai mai ani arinom thu a soi bok CIA Director James Ratcliffe le Defense Intelligence Agency Chief James Adam te chuan Iran hian commander an ta samna sa hle ti an soya chuti lai chuan Iran ro rel na chu tu chemai tura ngai alani lo anti heti la hian Israel in Iran rama thu nei tulang sar te tha chimi tuma be na chuan Iran ram chunga har san na thlen ma se thu nei tu senior te tha wangin roi tu no pangjok le Israel lakadu rum jok an ron chu pha hlau thei ni in mithiam te chuan an soya heti lai vekin Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan Iran ram chu mi pakhata anin ngat lo ti sain Supreme Leader thani hnuwa po Iran ram roi tu te zinga boina le har san nan nei lo ni in a soi IRGC chuan US President Donald Trump Iran ram energy siam chuan a hmunte beya wo wanga be ni chuan Strait of Hormuz chuan dan pin mak tur thu an puang IRGC hian thu chu siamin US in Iran ram energy siam chuan a hmunten be ni chuan US in share nei na company te chuan sop chevekang ti soin US base naram te po Iran tan be thiang an ni tong an ti bok US President Trump chuan in rin ni khan Iran hi na takawin darka somli pariat chunga Strait of Hormuz an hon lo chuan Iran ram power siam chuan a hmunte be ani tur thu a soya Iran in Strait of Hormuz adan pina wang hian khovel puma oil le gas awang tana ram tam takin US in Iran a be wanga har sanna to ka anin ngai wangin US President hian mo pu tana Trump hian Truth Social in rin ni khan post siamin tuna tanga darka somli pariat chungin Strait of Hormuz si Iran in a hon lo chuan an power plant te chu be ani anga ti chiat vekaniang alian bera tangin kan bei tanang atiani country atangin Iran hian Strait of Hormuz chu an dan cha hnuwa US le tho puite ti lo ram dang tan an hong le meka nimin khan International Maritime Organization a Iran ayo chuan Hormuz Strait hi Iran mel malong ti lo long dang te tan chuan hon zelani thua puang ni in Iran state media chuan an puanga Iran President Masoud Pezeshkian point exa post siamin Strait of Hormuz chuan ram bei tu te ti lo tan chuan honani thu a soya
Strait of Hormuz chu kan ram beitu te tan khar ani a ram dang tan chuan hon reng ani invauna le firfiak na hian kan in lung rual na ti chak sot ani atia invauna ten om tak hi indona fila kan ma chon zel thin ati bok heti la hian IRGC te hian drone le missile mangin Israel an bei chun zom zela Israel ba ka hian US sipai le ral thuam om na mun gal ram sang te po an bei chun zom ani heti la hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Nimin Khan Iran in tun hnayan ka Israel ram chim lam khopui arata kalin thu asoya Iran ram an do mek na khovel ram dang te chu US le Israel tran pui turin na soma Iran chuan civil mi te omna bitum zela Iran hian Europe khomol pui lai li po kap thei missile ne wangin a hlau om hle ani atibok Netanyahu chuan Iran hian intercontinental ballistic missile mangin Diego Garcia Island nakap ni in na soya hei hi Iran ram atangin KM sangli la ya hla ania hei hian voi tam tak kalo soi to chu dik zia ron lan tirani tuna chuan Iran hian Europe ram zong zong an ka phak to ti achiang ani atia Iran hian Jerusalem khopui kapin Sakholian pathum te mun thiang hlim Western Wall Church of the Holy Sepulchre le Al-Aqsa Mosque te an bitum ni in a soibok Indian Ocean clear car Diego Garcia hi UK le US sipai ten base in Troman nei na ni a Iran chuan US media ten ballistic missile pani manga be angan soi chuan ti ani lo thu an soya US chuan official in hemi chungchang hi an la soi ve lo ani Wall Street Journal chuan Diego Garcia Island hi ninga ni zan le zirtop jing in kar khan Iran chuan ballistic missile pani an kapa missile pakhat hi wan sanga umlai na puaka pakhat chu US interceptor ten in dolonga tangin an kap thani in an ta langani hemi ma hian Iran hian KM sang ni chin kap thei missile nei ni in soi ani thina hetia Diego Garcia thler karan ka thu hriat ani ta ka hian Iran hian intercontinental missile KM sang li chong kap thei nei ni anga yani a heti ni chuan Iran hian London khopui po kap thei don ti nani tun thatir khan Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan NBC nan kom na khovel khoiram mai in hlau oma min ngai lo nan kan missile te hi KM sang ni chin kap thei tur chawin kan siamani ti alo sei to ani Diego Garcia Island hi UK le US sipai base in Trom ni in tuna hian sipai sang ni zanga vel omin US sipai de uvekan ni a US in he thlir kar hi Vietnam Iraq Afghanistan le Yemen beinan te lo mang tangkai to thina Indian Ocean Chagos Island in Borkhom thlir kar pakhat ania India ram chim lam top kania Kumari tanga KM sang khazariat vela hla omania kum sang khazariat som palia tang khan British hovinan opa US President Trump chuan he thlir kar hi neya du wangin tun haya po Britain nen boina an nei ni heti la hian UK Housing Secretary Steve Reed chuan Iran chuan Europe khopui te ka tum thu le akap thei ti fin fiana omlo ni in na soya indona kan tel velowa he indona hian tel ve po kan tumlo chuti lai chuan kan ramveng him turin kan chak to ka ral thuam po kan nei tha to ka ni ati Iran chuan F-15 jet fighter an ka thak thu Nimin Khan an puanga an ka thak hun tak hi an soilowa Nimin Khan Tehran Times chuan Iran Air Defense System in F-15 fighter jet an kap thalai video hi social media an ti choka Iran in mel ma thlona pathum ma ka thak na ni thu an soya US Central Command chuan America in do thlona pakhat ma Iran an kap thalo ni in Nizan Khan thu chua siamin an soi thunga Iran in an ram chung boruwa ka F-15 thlok lai an kap thlangan soi hi kan hriat puilowa Iran in US in do thlona pakhat ma an kap thalo an tiani Nimin ve khan Iran Atomic Energy Organization chuan US le Israel in Natanz nuclear hmun an bei ni in International Atom Energy Agency IAEA hena an thlena radiation li ka omlo ni in an soya heti la hian Iran Health Ministry chuan US le Israel beina wangin Iran rama mithi sang khazanga an chuang to ni in an puanga hliam sing ni zakwa somriat pali anom to a damdoin pasari ro sanani to a ambulance somthum paruk ti chiadani to antibok Saudi Arabia chuan ram kho chaklama Iran drone somruk an intercepa ballistic missile pathumin riat khopui ka ania panhi chu mihring omlo na hmuna tlani in an soya an rama Iran embassy hnathok te chu darkar somni pali chung an ram chua san turin an hriat tir bokani Iran chuan in rini zan lai tang khan Israel ram lai li chu ballistic missile mangina ka pa Iran hian ballistic missile hi cluster munition bomb an phur tir awangin Tel Aviv khopui le chevela poe khoina sa hle ni in Times of Israel chuan an ta langa mi som panga in hliam tuarin an zinga pakhat chu na hle ni in an soibok
Tel Aviv Souraski Medical Center ichilov chuan an damdawi ina hliam pasari dalu an ni a an zinga pali chu hliam te na wan ni thu an soya Magen David Adom chuan hliam an enkol zinga na ber chu komsom nga pathum mi pa ni thu an soibok Iran missile be na wang hian in engemaza ta chia a kongpui chia om nual ni in puan ani a Jaffa khuwa chuan chen na in pakhat a chia a Peta tikwa chuan mihring chen na laya kang me choka hliam na tak tur anom lo an ti thung Iran hian dar kariat chung zat Israel an ka lo hnuwa nimin jing lamdar sari vel khan Israel hi ballistic missile mangin an beitana an missile hian cluster bom an vuwa ngai ni in Israel sipai te chuan an soya hemi hnu hian Israel ram laili le chimlam bein missile pali an kap chole ni in soyani boka nimin chhnu dar ni vel khan missile dangin Israel chimlama dimona le arat khwa te chu ka fuin heta hian mi zani velin hliam an tuar ta a dimuna khwa hliam jinga hian mi panau pangkum som pani mi po atela zaingai khopin a hliam ni in an soibok arat khwa hian mi somthum pakhat lain hliam an tuara damdoina da luan ni a hliam jinga som pariat lai chu naupang an ni antibok Israel rama hian Iran in dautan tira tang khan damdoina da lu ngai khopa hliam tuar mi sangli zanga somruk palianam to ni in Israel Health Ministry chuan an soya mi som panga in nun nan chan to ni nimina Iran missile ka chuate hi Israel Air Defense System te chuan an lo ka pa pani chawan kap thathei ni in Times of Israel chuan an ta langani nimin khan Israel Prime Minister Netanyahu chuan arat khwa hitla in Iran missile be na mithianam lo chu thil makani thu sain siren arik chuan bom shelter pan zel turin mi puide chu hrila thil maka kanin ngat turani lo missile ron tlak ma minute soma siren ma saber ti ri kani a shelter kan pan man vekani shelter pan vekila chuan tuma hliam kan lowang atia indotran tiratangin mi som pangan thi to thule bom shelter a missile tlak awanga thi na chuwai khat chia thleng ti soin Netanyahu chuan shelter a inom chuan in himani atibok Netanyahu chuan Iran chuna takin an beile don ti soin civil mi beivelawin kan chang le tang IRGC kan beyanga an ho tu telen hun poimo tena takin kan beyang ati Israel ram ep tu leader year lapid point arat khwa hitla in Iran ram ballistic missile zong ti chiat vekani ma chuan Israel chuan Iran a do zel turani ati indotran tiratangin Iran hian ballistic missile mangin Israel hi voizali ai tamakap to ni in Israel sipai te chuan an soya mipui omna le hmun poimo kap tur za som ko pani chuan ka thak sak ni in an soya Iran ka cho missile panga chu mihring chen na la ya tlani heti la hian nimin jinga tangkhan Iran ram hun sang chu missile le thlona mangin beyani a indo thlona engemaza chu hniam tak taka thlok ni in Iran International chuan an ziak ani Iran ram laili arak le Isfahan khopuya thilpuak ri hriatani a chimthlang lam Avas khopuya te chimlam tuipui kam khopui Bandar Abbas le Busera te Parsian Karas Konarak Muhammad Sahar le Yazala te po bompuak ri hriatani boka Ilam Kesam Malek Sahi le Hamadana te chuan indo thlona hniam tak taka thlok mu ani boka missile le bom thlak wanga chiat na thlendan hi puan chian ani lova Nizan Khan Tehran khopuya po thilpuak ring tak hriatani bok nimin khan pop leo som pali na chuan kartin cholni chhuna nei thin Angela Sprayera thu soin Iran indo na chu ti top thuaya du thu asaya he boina wanga mani inveng theilo mi pui tam tak torna wang hian kangoi theilo ani atia annat na hi khovel mihring zong nat na ni a he boina re a remna ko ngai hon ngei theina turin I tong tryang u atiani bazari lo thira wangin kan lo me